Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu hei vawiin chawhnu lampangah helai Hospital Chapel ah damlo te, damlo enkawltu te, he hospital a hnathawk thenkhat te nen nangmah chibai buk ho na hun remchang Hun dangah pawh kan lo ruahman tawh thin angin kan nei leh ta a. He hunah hian damlohna avanga rilru hah te tan mahni chhungkua leh mimal nunah pawha harsatna kan lo neihna hmunah nangmah hahchawlhna kan neih theihna turin heng kan thuchah sawi tur te hi nangin malsawm la. He hun tawi te helai hmuna kan awm khawmna hi Min chhawk zangkhaitu leh hahdamna min thlentu i awmpuina kan chang a ni tih min hriat nawn tirtu lo ni se langin damlote kan tawngtai sak e, Lalpa kan Pathian an dat dan a inang lo va, kan thiante thenkhat phei chu inkalsan an hreh avanga helai hmuna lo kal thei lo te an ni ang a, thenkhat chu tho chhuak thei lo te an ni bawk ang. Vaini Kohhran ho inkhawm ni a ni a, mahni khua leh vengah te chuan Kohhran ho te zingah tel nuam ti tak tak te pawh kan ni ang a. Nimahselangin eng eng emaw avanga vawiinah hian helai hmuna harsatna tawk lova inkhawmgaihna changa keini ho kan han awm te, chutih laia kan thiante harsatna an han nei te hi kan rilru in a hre reng a. I venna kan chan te, mak tak mai a i khawngaihna kan chan chhoh thin zawng zawng te avangin lawmthu kan sawi a. Kan thiante pawhin chu khawngaihna chu dawng ve sela kan duh a, an harsat mekna te sutkian a nih theihna turin nang inṭanpui la, an mang anna pawh chhawk zang khaiin awmpui ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Hei, kan tam lo va, amaherawhchu kan tam dawn lo a ni tih chaplain-in min hrilh lawk tawh a. Tin, helaiah hian a building-ah te hi chuan ka vawi khat dinna ni mah sela, ka ding tawh a, a rei tawh em mai a, 1988 khan helai nurse retreat programme kan neih laiin, Chapel-ah thu zuk sawi teh an tia, ka sawi tawh a, 88 a mi kha tunah ka chhunzawm leh chauh a nia. Chutih lai chuan Evangelist team-ah kan tel thin a, eh khang hun lai kha a ni daih tawh a. Tichuan, damdawiinah hian vawi hnih inzaiin ka lut a, vawi khat chu medicine lam enkawl ngaiin ka lut a. Tin, kan fate kan awmpui a, chhungte awmpuiin kan awm bawk a, he damdawiin hi kan hmang tangkai viau tawh thin bawk a, chungte chu sawi tel ta ila. Vawiina damlo leh harsatna tawk mek te hian Dambani zawnah chuan heng hmun te hi mi thenkhat tan chuan in vawi khat telna a ni anga ka han sawi tak ang khan keipawh helai inkhawmah hian ka tel chhangkhat em em a. 1988 a mi tuna han chhunzawm daih chu a hla ang reng khawp mai a ni. Ka awm ve khan chawlhni a ka awm ve chu damlo khum bet ka nih kha a nia, a nih loh chuan ka awm lo avangin tel ve reng reng lo khan hun ka hmang a. Mahsela vawiina hetiang hun ka han chang tura min han ruat hian ka lawm hle a, enge ka sawi ang tih ka inngaihtuah a. Jakoban he hmunah hian Lalpa chu a lo awm ngei mai tih a sawi hi kan zavai atana Pathian khawngaihna kan dawnna tur atan ka han la chhuak a hei Dawngtea fel khawp mai a, hospital ti mawitu te a ni reng thin a, vawiinah pawh phur takin min lo dawng sawng a, a lawmawm ka ti hle bawk a ni tih te kha kan sawi thuhmaah kan sawi ange. Tichuan, rei tak thusawia kual vak a rem lova, rei lo te hun hman tur thin a nih avangin kan thusawi tur lai tifiah turin a chheh vela kha tawi tein ka sawi ang a. Tichuan, ka thusawi duh laiah hian ka sawi lut nghal deuh mai ang a. Jakob-a chungchang kan sawi hian Jakob-a tlanchhiat lai a ni tih kha chu keini ho rual hi chuan inhrilhhriat pawh kan ngai lo mai thei a, Bethel hmun sawina lai leh khalai thawnthu chheh vel kha a ni a. A pa Isaka malsawmna dawn tumin a nu Rebekin a tanpui a, tichuan dawtin malsawmna an dawng a. Dawtin a a uaisau va, ral hlauva tlanchhiatna tur ruahmanna an siam leh a ti khan an kal a. Pathian hian a chutiang ang mite a la pawl zel duh hi mak deuh a nia. A u a bum, a u bumna in a ti dawng zo chauh a, a pa a bum zo chauh a, a nu nen ruahmanna siamin a pa an bum nawn leh a. Chutiang mi chu ni mahsela, Lalpan he hmunah hian a hnenah thu a sawi a. Nia, chuta Pathian inlarna a hmuh chu a dinhmuna pawh kha kan hrethiam anga ramhnuaiah a ni a. Ramhnuai han tih khan keini tunlai fur lai ang dinhmunah ni ta ila, vangvat nen thosi nen tih ang tur chi kha chu a ni chiah lo ang. Berseba atanga Haran pana kal kha a ni a, keini anga ram hnawm chep chuk kha chu a pal tlang dawn lo va, tin tun ang fur lai kha ni chiah lo va, khatiang khan in rilru in mitthla tur kha ni chuang lo vang. Engpawh ni sela. Lung lukham ngai, lung la a lukham ngai chuan hmanrua a nei chau hle tihna a ni a, e bum eng a ni, mutbu pawh kha a nei chau hle tihna a ni a, tin han neih vak ngaihna pawh kha a awm lo va. Tichuan, chutah chuan tui takin a muhil a, a muttuina chhan hi chauh vang te pawh a ni ang a, Lalpa a hnena a inlar na khan mumang nei khawpin a siam te pawh a ni bawk ang a, eng pawh ni sela, A mumang zawng zawng a hun khang a lo zawh khan a han harh ta a. Hetah hian Lalpa chu a lo awm ngei mai ka hre si lo va tih kha a sawi ta a ni. Chutah chuan chu Lalpa a lo awm ngei mai a tihna hmun chu Lalpa awm duhna tur hmun ni a, an hun laiah pawha an ngaihtuah ngai reng reng lo leh Lalpa an pawlna hmun ni ngai lova kha a ni a. Tichuan kan sawi zel anga he hmun hi a hnuah chuan Bethel tih a lo ni ta a ni tih te pawh kha kan hria a. Hmun pawimawh ve tak chu ni Abraham-a'n Haran atanga Kanaan a rawn pan khan he Bethel hmunah hian Luz tih kha a ni a, chutah chuan puanin a siam a, Aigupta a a zuk kal a, a lo kir leh pawh khan khalai hmunah bawk khan Lalpa a rawn bel leh a, chutiang chu a ni a. Tin, Israel mite pawh khan Pathian chibai bukna atan te pawh an hmang a, tin bawng no lem siamna hmun atan te pawh an hmang zel a, khatiang ang kha a ni a, hmun pawimawh tak a ni tih sawi nan chauh khan khang kha ka han la chhuak a. Tichuan chu Bethel hmunah chuan Lalpa kha a hnenah a inlar ta a, a pawimawh lai tak chu kan awmna hmun hi khawi hmun pawh ni sela, Lalpa in kan hnena thu sawi chuan chu chu a hlu em em, kan dinhmun hi eng ang pawh ni sela, Lalpa aw kan hriat hi mahni lawkah khan ka rawn pem phei dawn hian Lalpa aw chiang takin ka hria ka tia ka hawnah kan nu hnenah A helai thu hian mi rawn deng tawt a, ka chiang ka lawm helai thu hi a e ka dawng nawlh mai ka tia, a chhan chu lirthei ka khalh a, rangva bual phun chungah damlo tlawi ka kal a, rangva bual terminal thlangah chuan car pakhat tlan lai kha truck ruakin rawn tlan pel a tum a, kei tlan chho a kha kan inhmatawn ta, kan inhnaih khawp mai a, hawn ka hmet tuar a. Mai mit chhin ngam chi pawh ni lo e, ka dawh ringawt mai ni. Nimahselangin eng emaw tih khan min pel ta hlauh mai a, a rawn kual a chhak lampang ko bang lam hawi hian a ding hram a, min hrut lo, min nawl lo tawk chiah chiah khan chutah chuan Pathian aw ka hnenah a lo thleng a, thihna nena kan inkar chu pen khat chauh a ni tih kha chiang lutuk mai hian e, Ka thinlungah a rawn thleng a, engtik lai pawh hian thihna hi kan lo hnaih reng a, dam thain motor ka khalh a, hlim takin chhungkua kan awm a, nimahsela thihna kha damdawiin a awm te aiin ka lo hlat chuang reng reng lo va, khatia ka hlim em em lai khan chutiang chu kan ramah hian mi tam tak kan awm a, khawvel hian mi tam tak kan awm tih kha inhria thlawhna mahni lawkah. India ram boruak zawng zawng, India chanchin zawng zawng deng dawt khawpin thlawhna accident kan hria. Hlim takin an zin a, an hawng a, a then zin kal an ni a, nimahselangin second hnih khat, minute hnih khat chhungah khan. Chulai hun rei lo te chhungah chuan an thlawhna chu a kang a, an rilru an ruahmanna zawng zawng te a tawp a, damdawiin a awm te, a ICU a awm mek te ai khan thihna chuan lo hnaih daih zawk kha a lo ni a, chutiang chu a ni vek mai. Nia, chu chu ka dawng ka tih kha chulai thu chu a ni. Nimahselangin, chu hmun hlauhawm ka tih, keimah chuan chumi ni chu ka thil tawn te zinga thil hlauhawm ber te zinga mi a ni a, kan chhungkaw tan pawh chu minute, a second rei lo te chhung chu kan chhungkaw tana dinhmun hlauhawm tak a ni a. Nimahsela chu chu Lalpan ka hnena thusawi thar nan a hmang tlat si. Keimah a chianna thar rawn petu, Lalpa chu min vengtu a ni, ka tlachham lovang tih te ka thinlung a rawn chiang thartu kha a ni a, vawiin thusawi tur ka nih pawh hian ka sawi lang tel ngei ang tih kha ka inruahman a. Chu Pathian ka hnena a awmna, ka hnena a inpuan chhuahna chu a hmun a kha tha lo mah sela, ka hun tawng a kha tha lo mah sela, Lalpa aw ka hriat tharna a nih chuan Chu chu ringtu tan chuan a la hlu em em tho mai. Damdawiin a in in pasal te, in unau te, in nupui te emaw, in fa te emaw awm vangin a then chu nangmahni admit in nih vanga rawn awm te in ni ang. Chutah chuan he natna khum hi, chu natna khum chu kan chhungkaw tan hian a sum tam tak senna ni mah sela, a lehlamah chuan Lalpan ka hnena thusawi thar a duhna hmun a ni ang. Chuta Lalpa aw ka lo hre hlauh a nih chuan a van tha dawn em tih te kha rilru ah nei ta ilangin a tha in ka hria. Pathian hian mi nun khawih tur hian hmun ropui a thlang chuang lo tih te pawh hi sawi tel ta ila. Chuta ka han thlan chhuah chu Lal Isua'n Samari hmeichhia nun khawih tur te leh amah a danglamna thlen a, Amah chianna thar a pekna tur atan khan tuikhur kiang kha a thlang mai a, khawi lai hmun emaw ih pindan emaw, khawi lai hmun emaw ih punkhawmna hmun a kha a thlang chuang lo va. Chu hmun hmun khawhar zawk min an ti tih pawh an hriat mang lohna hmunah chuan Lalpara hnenah thu a sawi a, pindan a ngai chuang lo tih te ka rilru ah awm a ni. Khawpui si nuai nuai hmunah mi an awm a, chu mite chuan tunlai khawvelah chuan khawpui bengchheng tak awm te chuan tawngtaina tur hmun fianrial an mamawh a. Tin, chutiang bawk chuan hmanlaiah in te tak te te a kan awm lai khan kan pastor hmasa te ho te, rawngbawltu hmasa te khan Lalpa nena inpawl an duh si a, fianrialna hmun tur atan khawpawnah Hmun bik thlan an nei a, chungah chu an pan thin a ni. Nimahselangin, chung ina a entir leh a sawi chian em em mai chu khawi hmun pawh hi Lalpa nena kan inpawlna hmun a nih hi chuan a lo tha. Jakob atan hian Bethel kha a lo tha em em mai a, a pa ina awm kha Jakob atan hian tha mah sela maw? Ka han sawi tlak tlang zel ta kha chu. A pa in a awm kha tha mah sela, chhungkua hlim taka awm kha tha mah sela, Lalpan a hnena thu a sawina, a hnena Lalpa inpuanchhuahna tur atan khan thil tha lo tam tak inthah mai duhna khawp an chhungkua a lo thleng a. Nimahsela chung karah chuan mi mang ang Jakoba thinlungah chuan Lalpan a hnenah thu a lo sawi ta a. Vawiinah hian i mang an vangin helaiah hian lo kal ila, tawi teh tal tawngtai na hun han hmang ila, ka pasal tan, ka nupui tan chapel chhungah hian tawngtai ila a van tha dawn em tih rilru te i phu em ka hre lo va. Mahni khan ka zin a, All Faith Prayer Hall an tia a ni tain ka hria, rinna nei rinna hrang hrang ten tawngtaina tur atan an siam airport ah, Ka va hmu loh mai a, ka tawngtai awm em mai ka tia, ka va pan a, ka va thingthi a, ka va tawngtai a. Zin kal ka ni chungin tawngtai kha tha. Lalpa ka auh kha tha ka tia, Pathian hnenah ka inkawl tir a. Unau duh tak te u vawiinah hian zana in mutna te chu a nuam lovang tih pawh hi ka ring a, keipawh hospital ah hian Damlo awmpuiin thutthleng seiah ka lo mu ve fo tawh thin a, 2023 phei kha chuan vawi thum lai ka mu ni. E, ka fapa vawi hnih kan zai tir a, ka nu kan zai bawk a, vawi thum lai thutthleng seiah ka mu a. Nimahselangin, natna hmunah pawh hian Pathian kan hnena inpuan chhuah chuan a tha e, he pakhat ka sawi leh ang. Genesis bung 21 ah Hagari chanchin ka sawi leh ang a, ka sawi hian a lang sa deuh huau ang. A pasalin a hnawchhuak a, chhungkaw dinhmun tha lo tak an ni. Chhungkaw an inngeih tawh lo tih ngaihna awm lova chumi nun hmunah chuan Abrahama khan a fapa leh a nu kha hnawhchhuah ngai a, chu chun chhungkaw boruak chhe tak mai sutkianna tur remchang ber kha a ni a, an inhnawchhuak ta a. Beersheba bawk kha kan lak chhuahna chhan pawh Beersheba tih kha tel ve avangin Beersheba thla leh a atangin tikhan thla leh rakhan an vak an vak ta a. Mahse langin chutah chuan Beersheba thla leh ran van vah lai khan Lalpan Hagari hnenah thu a sawi a, tun tum ve thung chu a dang ve thung, a muhil lo, a tap ve thung a ni. A fapa Ismaela kha A tui thawl a, tui far nunung ber kha nu ho in tam bawk a, nu ho rilru atangin ngaihtuah mah teh u. Hagari hian a tui thawl a, tui far nunung ber hi Ismaela ka hian a far luh tir ngei ngei ang. A pasalin a chhang a pai tir, chhang them nunung ber hi Ismaela ka chhungah a luh tir ngei ngei ang. Nuin a hnunung ber a chang dawn lo reng reng tih a hriat. Tichuan chuti chung pawh chuan Ismaela chu tihngaihna a hre tawh lo a, thingbuk hnuaiah a mut tir ta a. A, ka rilru chuan he lai ka han thlan chhuahna chhan chu inchhungte ICU ah an lo awm em tih te pawh ka ngaihtuah a ni. Mahni lawk khan kei pawh ICU ah min awm tir a, nikumah khan ka lut ve a, ka chhuah hunah ka chhuah hnuah nurse ho hnenah ICU hi a man to to nen a lo nuam reng reng lo ka ti a, a lo nuam reng reng lo a reh thuap mai a, ka han hawi thin a, ka la harh ka harh sia kei kha. Mi pakhat chiah ventilator vuah loh kha a awm a, bak khan an but tal mai a, amah amah ber chu tal but but bawk sia, an tlawn leh nghal, a khawhar thlak em em mai a, a hrehawm khawp mai. Chutiang chuan inchhung te an lo awm em? A ni lo pawn ICU awm leh kher lo pawhin harsatna lian tak i lo tawk em? Chutiang hmunah chuan a thu a, a tap a tih kha kan hmu a. Nimahsela nge maw? Ismael a tawngtai thawm kan hre lo, Bible khan min ziah sak lo. Nimahsela ngin Bible in a min ziah sak thung chu, Hlau suh, a awmna a naupang aw kha Pathian in a hria sin. A ngik feih feih kha. Helai a nu mittui tla chunga tap aw rawl chung a tap ai khan A Lalpa chuan chumi a lo ngik feih feih a fapa Ismaela a lo rum ri chu a Lalpan a hria tih kha nih chu. Tichuan, ti pawh hian sawi teh ang, i thinlung rum ri hi Lalpan a ngaithla tih te pawh hian sawi te lelangin a tha. Tichuan, kan hriat reng tur pathum heng ho te atang hian la chhuak ta ila. A Lalpan amah thlaleltu te tan hian Nun khawhar na emaw, mang an na emaw, harsat na emaw, chutiang hmun atanga amah thlahleltute tan chuan Lalpan hmun ropui a thlang chuang lo. Nimahselangin chung hmun ropui chu thlang chuang lo mahsela, chu Lalpa chu An hnenah a inpuang duh tho mai. A rawn inngaitlawm a, van ropuina kalsan a, ramthlenga lo mua khan vawiina i dinhmunah hian i kianga awm turin a hnaih che a. Mathaia ziakah kan chhiar kha, Chu Isua chuan, Kei kum khuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, ka thlah tham lo vang che u a tih kha. A dawtlehah chuan, Chutianga Lalpa inpuanna atan chuan hei vawiinah chuan kei hei chaplain nen kawr chung leh necktie nen kan rawn kal a, a then uniform nen in rawn kal thung a, then damdawi in awm thawmhnaw, then tlem a inchei deuh chawlhni a mahni venga incheina thawmhnaw ni awm tak nen a rawn inkhawm pawhin awm, then chu kan ni ang ang a rawn kal te kan awm, eng pawh ni sela. Maw? Lalpa hian chung kan incheina te chu a en lo va. Lalpan chung incheina reng reng chu a en lo va, eng angin nge inthuam tih a en lo va, tichuan eng angin nge ni kan position tih pawh a en lo va nih chu. Jakoba muhil harh tho phang tak hnenah a inpuang duh a. Hagari chungchang kan sawi a, Samarin hmeichhia te kan sawi a. Lalpa hian mihring a thlang uluk lo. A incheina emaw, a awmdan emaw avangin Jakob-a chungchangah dawt sawi hmang, dawt sawi hlim lawl a ni tih te pawh kan sawi zel. Lalpa hian i hnenah inpuan a duh, thusawi a duh, thu a sawi thei reng, a pawimawh lai chu i thinlung a inhawng em tih lai kha a ni. Chu chu kan tarlang leh duh. A tawp berah chuan. Kan hnenah awm a, min ban phak a, damlo in kan hun a awm a, in kan hunah lo chuan kan rawn lut thei lo, in chhungte pawh an rawn lut thei chuang lo. Ka lo luh dawn lai pawh khan nau neihna uat a kal duh pa pakhatin naute hmuh ka chak asin mawle a tia, a lo dil ve mek a. Kei thusawi tur ka nia, ka lut tlang mai a. Nimahselangin naute hmuh chak tak kha a lut thei rih lo, in kan hun a nih hma chuan a lut thei rih dawn chuang lo. Nimahselangin natna khum tinreng hi Lalpa a kan thei a, 24 hours in Lalpa chuan min kan thei a, min tlawh thei a. Tichuan tunah pawh khan vawiinah la la pawh hian Tlai in kan hun hma pawh hian Lalpan min kan thei min tlawh thei a, chutiang a Pathian awmpuiin a chang tur chuan kan thinlung in hlan ila, Lalpa nena kan inkarah hian eng daidan napah a awm lo a ni tih hria ila, Lalpa a tharin min awmpui leh ta che, kan chhungkua hi kan mang a ni hi, Lalpa ka mang nge mai min ṭanpui teh tiin Pathian hnenah kan nun a tharin i inpek u Lalpan kan sa tan lo sam rawh se. Amen. Kristian lam hun a par.